ngay thatu zong zong te chibai le ve kule LADC lambo ruak chu abaro pui lem lo vele kan ram hi pathian zon chuaram Christian ram kanin tingam zel donem heti laya corruption do tura sarkarin ma ahan lak tran dek laya Russia le Ukraine ramte angmaya ral thuam lian pui puya kan hanin be rup mai han hria te phe hi chuan kan van pathian hi awahan za om take ram thatna tura beitu te hi zoram mi pui ram mangai tu in ti te chuan kan thlop tlat tur ani don lom ni thatna do dal zonga ma la tu te hi zong dignai na he thin ti hian aditlom nge yang ne na chu lalpa ta ni sia laltuaya political party tina hian ramtana thatur du ngoi enge moza ta nom veka heti rual hian party tina middel ramma khongai lem lo party mingalung oi ma ni hlok na chau thlir tok thahnem tak an ku tulbok kan thil thlir dan inan lo zia chu pakhat han soila chief ministerin alume na thin pa nga ya luwa me tira then khatin manin ti lartum ti zong in an thlir a thenin VIP culture ti bona enton tlak le fakom ti in an thlir thung ka te vena berle ka thlir ve dan chu he sarkara hian congress le MNF sarkar kha anol pui hian kan ngai veng lo kan tho veng hok zogin ka hria zoram khowar thon thumoi tak chu atakin kan muta anilom ni ka ti deu RK Sanga chibai ve kule Rajya Sabha MP puke vanlal vena chuan Central BJP sarkarin India Mizoram le Myanmar in kar ramri hungan tumchu Mizo mipuin anrem ti lo ti soin ZPM sarkar chu ramri chungcha nga dinghet turin acha thu kan hmuwa ve ngei chuan ka ti dewani nam party in ti keini mipui te point emo kan lo ti thin te chuan engtik kuma an sarkar khan nge ka soi mai theita lo khochak lama kan u naute aizol om te chu a chuak urur khania kan chief minister suyangin anni ve khian an sarkar lai khan India Mizoram le Myanmar inkar hung turin Central sarkara azu thlen ti kan threle ta boka hetia MP puke venan aron seile ta si hi an ho tu te ngai dan a hre phave lem lo emni ka ti dewani ani pu ve na hi chu kan MP nei to apo Huaisen le Mizo mi pui hero kan lo ti ve khania nam party intizinga mi tho ani si wangin a mai ni nei aron puangzar ni maya ka ngai ani zoram khovel hian MNF in ramri hung turin Central sarkar a thlen ti le MNF sarkar vekin khochak lama kan u naw Mizoram a chengte chuak to bok ti hi nimin loka thil thlengang main kan la thei ngil lo ti hi nam party in ti mai pani nei te hian lo hrero se bai el ram mangaya kangoi rei ve ta dewa sarkar thar lo de tran chu han fak ka du ve tatlat mai an policy a thatangin thil tha ti ngei tumin ka mu ve a eiruk na thil thalovin ram kalsiam ati bahla zia kan khrethewa dan zom tu ain zom lo tu te an champion talu tukin mipui min chong boy ngamin an tlang nel talua dewa kan lovat tu chena samhan telul em ti kan thre thiam tangei mai chu chaupo ni lovin kong dika min hruai tumin bong pui in si an soyang phatin ma an han lata chuania corruption chu azung chopa phoya phoro kan du na chu khaio ipot phoi ve kangu an ti meu chuan special justice Huaisen te an loading chuak tan ngama alona sain thil makatam tan ngei mai kan rin hriat ai da in tuar tu kan lo nga ti achiange pathian nung ring tu namzinga thluaka sumlu chuan min lo e chemhan tak zetani hi ho u kan sarkar thar malak na hi a hlotlina ram nuam le nun thar tha kan chen theinan pathian le kan ram tan hian thu mai ni lovin atak nge in lalpa lama tangin i be pui thewangu mani hmasial na le duam na sual te hi dovin
ne ngei turin ramdan le kan thla kal zel tur te tan ti tak zetin I thok theuangu kan lo ti sol palte po simin thil tha ti turin insiam thar theu te angu ro rial na dik chu kan ram nge ya hian luipui angin luang sela fel na chu luipui tui ka ngai lo angin luang nge ro se zol nei mangin lalpan mal som na min tiama kan dam na turin athu kan zom atul tak zet ta e boitei pu aizol tun ma zongin ram politics si heti takhian kan ngai ven point ka hello kan tha en liam ve satlia ringot ni mai khan hriata sarkar lai mi le sa te tan lo chuan be sei phak ni po khan hriat lo kan ti le pek thin te ang sarkar kalta te kha chuan an mi ten contract ka mo ther lo enge motal kha chanve an be sei ni ber hian ka hria sarkar thar ZPM in kan ram an hruai china hi chuan mitin mai hian be sei na kan nei sang le zola chu ero contract le hui mer ni lovin dikna zalenna eiruk na ti rem thamna bansan rethei jok te ngai sak ram maso na tura thei top chhuate hi nitaberina lang kan ram mi pui te hian kan sarkarin diktaka na tho atum lai hian I troyom ta tangu kan home minister le kan chief minister in thei to pan chhualai hian ram maso na aya mani chung kwa le mi malham thatna chau ngai tu a sum an nei don phot chuan ti hre nei lo mi pam ham te kut an tuar mayang ti a hlawm hial thein ka hria kan zoram zim te hi pathianin ZPM sarkar kaltlang hian mal min somol te se lu hluapa pu editor alo enroll veloko lunglei district a om kan nia in thu le hla te hi kan hlut te ania ka soidu chu pakhat na chuan lunglei tu west bung hun kong hnim lu tu khi min lo hriat pui ulang kan duwa kum ni vel zet chu kong pa sam na tur poisa a om lowan tia sa mu ma lovin a oma a hre om khop mai kan sarkar chak tak hian a en kol tu te hi min han check sakse kan va du em hlo te hi an la reng tho om sia heti ma kan mamo lak lu na kong en kol tu te anin du nge anin thla da mai hi amak lu tuk to a zora mi pui hian min lo hriat pui ve teu khai panhi na chuan so thing red sarkarin an siam hi kan valom te lul em kumliam ta khan kezia cheng som pathumin vai nan lei thina tuna chuan cheng som nga in kan thral thei ta ti mi pui hriata kan sei lang ve hrim hrimani e he channel hi lovul zel ro se khothlang pa puduan ramri hung adu lo thu azuk soi chung po in central chuan hung atum tho tho mai mo chinlung chuak zofa te hian harna ni mangangu kanin pum khat zual sau sau angai ni lian do vati u nau thon thu le chura thon thu te lal ruanga chemta drota ku ngori thon thu te le thon thu dang tam tak nei ho te hi itang rualangu India nuaya om te hi itang na sa zualangu electric siam chua thlengin in todel phot kan ngai ti te hria in todel itumangu pong pochet mai lovin fing taka ngai to na mang chungin ma ila charcharangu tuna rabi tha kan ra the thaber chu kan ram lua chunga tang ngeya in todel tum phot hiani Myanmar le Manipura kan ral do te ne turin kan chan ruala tul bok nama mindina chennaram min pe a nam nun zemoi thian chan thi ngam tlom ngai na min pe tu pathian chungnung bera chuan mal min som zel ro se in mangai ton zo nun zemoi nun pui hi pathian ram nun ani ti hriangu Mr. Mipui tuna kan chief minister hi mizo nampa ti in vua donila mitam tak chuan kan helfe don ti hriat reng maya ma se paron nilo patak tak alolan meu chuan azin ho piangin mipuite abikin thalai te ta na thlamon na thu chona thiang lim aron hon reng maya thingtlang lama la lo kan va ta sum sup mai ni hi a chevel han thli reng reng hian amimal hlok na tur nio manga lang hi om lo reng renga
lui po a hnara fim chuan among po a fim mai thin tia an lo soi thin te chu adik na alang chuak me ka mi hlem hle te nu na che pa midik le taima te tan kola eng ve tan ta nampa ti hi wa donila adu kher lowang doctorate degree po aput lan du lo dana hian tram khatal ro han rial ve chin se tungi ani na dik tak kan huanga nampa ni aphu em ti chu mizo thinlunga achiang kwar mai don ani tuna alan dan china hi chuan mizo te tan pathron ni lo patak tak ani zia chu kan mu chho mek chu ani hi ramta puya ole tun tumatan chuan khati zong kha ni le phot sela thuron thon tu zong zong te chunga le lo thira lo ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye hun man nom le ve kule